Deputy Speaker ka lo awm e. Nia, hma members zawm tak tak ten an sawi tawh ang khan vawinia hian The Mizoram Land Revenue Amendment Bill 2023 Doctor Vanlalthlana Aizawl North Two bialtu zawm takin a rawn pu lut hi a fakawm ka ti a. A chhan chu first timer ve tho a ni a. Hei a kum zawnin bill vawi hnih a rawn pu lut a, helam hi a ngaihtuahna a kal nasa hle ni tih a langin ka hria. Tin, ram hmasawnna duhtu ni tih pawh hi a langin ka hria a. Tin, he bill copy min an sem dan danah khan uluk takin keini ang phei chu thiamna nei sang lo te kan ni a, theng tawkin kan han zir ve a. Kei ngei pawh hi Village Council hruaitu nin hun rei tak ka lawm tawh avangin hemi kawngah hian mi a convince ang reng viau a, amah chu timing hi dik em tih te a nghawng tur chi hrang hrang te erawh chu ngaihtuah loh theih a ni lo va. He luangmualah kan awm a, ram awl zau tak nei thin kan ni a, chungah chuanin mi thil ti thei zawk te, mi tam tak mi harsa zawk te Engah maw doctor neiin an rawn tlan lut thin a ni. An group leader hian a tuipui hle turah ka ngai a, a chhan chu Pu Duhawma hi kum sangkhat sukua sawmkua pathumah bial khawthlir biala inthlan puan atanga result puan thlengin ka zu tawi awm a. Phai sente buh chang phai te, sai phai leh chem phaiah te he bill hi a pawimawh zia kha lam zawng khan min zirtir nasa em em a. Kan political slogan ropui tak kha a ni a, khulai phai sen buh chang phai te, chem phai te, sai phai te kan tlawhnaah khan a native ram neitu tak tak te hetiang ang khawlum hnuaiah retheih pawh huamin an ram neih ang te enkawl a venghim a tanna tura fuihna kawngah vawinia hian dinhmun tha zawk hengah hian land ceiling te kan siam anga hengah hian land reform Bial te pawh kan han ti chho anga in dinhmun hi kan khai kang ang tih te a sawi kha min ti hre chhuak a. Mahse chu kha lam zawng kha support vak lo nge aw ka ti a. Nichina an sawi ah khan select committee kut a dah thuai thuai kha an rawt mai khan mi surprise hle a. Sorkar ding lai he bial ah hian a lo famkim lo anih pawh a nat taka min nawr tur A ka ngaih laiin kha lama Select Committee min an kawh hmuh daih a kha mi a surprise hle a ni tih kan sawi hmasa duh a. Nia members kan hma sawitute an sawi ang khan sawi tur ting hian anmahni chhungah hian inpawh nana hle mawni chu tih te vawiin keini ang tan chuan a ngaihtuah loh theih lo a ni tih kha kan sawi duh a. Hetiang ang ngaihtuahna hi ani hian lo aupui nasa a, tin mite pawh a zirtir nasa em em thin a ni. Inthlan dawn apianga a mi hausa zawnga tu party emaw phei chu treasurer phei chu hausa lo duh miah lo. Khatiang chi te kha kan nih mek lai hian kan nek na lutuk ang em aw tih te vawiin hian min ngaihtuah tir deuh a ni. Treasurer hian tlo lo ang renga mi hausa Aizawla hming lang ngat ngat hian hmang a, tiang chu vawiin hian la hmang chhunzawm zel kha a ni a. Kan Bible a kan hmuh ang deuhin Thil tih tur tha hria ti si lo chu tan sual a ni. An tiang deuh hlek khan thil tih tur tha kan hriat hi kan tih loh en sual a nih rual rualin kan zawh tawk a ni em tih erawh chu ngaihtuah tel a pawimawh hlein ka hria a. Chuvang chuan heng hi vawinia hian ram hruai tura rorel tura min thlanna kawngah hian kan ngaihtuahna thuk takin kal thei sela ka duh a. Tin chu piah lamah hei A Serchhip by election kan nei a thusawi te pawh hi min ti buai ang tih kan hlau deuh hlek a ni. Thenzawl hi state capital tan kan it thu kan sawi thin a. Prime Minister ka sawipui dawn a hei. India sorkar new capital siamna turin sum min pek theih chuan kan lawm ang a. Min pe thei lo a nih chuan khawvel sorkar dang ka dil min phalsak turin Prime Minister ka ngen ang a. Prime Minister ka suipui dawn a ni. Min dal ka ring lo. Chutah millionaire pakhat pawhin khawpui pakhat min siamsak thei chu a harsat ka ring lo a. Tin kan Christian missionary te hian rawngbawlna ah ngaia chak viau awm te pawh hi ka hual tawh a ni. Han tiang chiah pawh hian ram zau tak kha cover dawn a. Heng hi vawinia kan lo pass mai chuan Serchhip bial a harsatna lian tak kan tawk ang em aw tih te min ngaihtuah tir a. Tin Laului khuah tuma electricity leh a enge ni a khatiang anga tourist kan hipna tur tana i hmalakna tur te leh Fish Festival kan buatsaih ang han tih ang chi te hi he dan hi kan pass mai chuan Pu Deputy Speaker vawinia hian a dan pass tu te hi a Serchhip bial hian min min dem riau ang tih a ka hlau deuh a chuvang chuan heng hi ka hlauh thawn thu kan sawi a chuvang chuanin Pu Deputy Speaker heng ah hianin Ngaihtuahna kan neih thiam a tul hlein ka hria. Chumi nih loh chuanin vawinia a nihna ang anga a bial ang hian chuan pass tlakah ka ngai lo va. Chuvang chuan i a bial neitu hian a siam that amaw a dil amaw a nih a i a nih loh pawhin withdraw nih loh chuan Pu Deputy Speaker hei thain ka hre lo hle a ni tih ka tarlang duh a. Chuvang chuanin Heng zawng zawng hi party policy a kan lo kalpui tawhna te leh mimal anga hma kan lo lakna thinah te hian harsatna min thlen thei dawn a ni tih a lang chiahin ka hria. Chuvang chuan bill pass nghal mai lova zir chiana tin a effect tur a khawih tur mimal amaw pawl ho emaw te pawh hi kan zir chian Hle a tha in ka hria. Chuvang chuanin kan han sawi khan tarlanah khan ka hlauhthawnpui mai nia Pu Deputy Speaker a a zalaiah kan han dek zauh ah kan ngai mai a. An mahni tawngkam a nia, chuvang chuan vawinia hian Bill a kha kan sawi sawi mai lo tur. tur awm lo a, kan Bill duh duh kan kan sawi a. tehkhin thei a, right kan nei a A zalehna bill kan pu nei a ni. lutu pawh ni lo, sawi Chuvang sawi kha chuanin enge a tulna? a in zahpui ni chuan kalsan mai ula, Kan thusawi a ding zahpui lo pawh nih ni lo. chuan. Thusawi ding lo chu kan kalsan mai dawn lo mi an ti thin lo mi in inzirtirna khan mahni thusawi ding lo mi beidawng thin hruaitu nei vangin in beidawng tan a bang chu kan ti deuh a ni Pu Deputy Speaker inthlan leh hianin kan sorkar lo nih chuan ka bang daih ang. Thingtlangah mi chhuatah hreawm taka bun lei ka tlin tawh lo e. Titu kha inzui zel dawn tih chuan intu ni se la, ka kha he kan tarlang mai a ni e. Chuvang chuan vawinia hian a nangmahni bil a ni a, in bil ngei kan sawi sak cheu a, kan sawi sak duh chuan chuan lawm hleuh ula thain ka hria. Chuvang chuan Pu Deputy Speaker min lo tibuai lo hram sela sawi hunah sawi ve mai sela thain ka hria a ni tih te kan tarlang duh a. Tin. Government Chief Whip te Minister te Chutih hnena rual rual tawng ngaihthlak chuanin tur awm thin hi a pawi ka hei ti. vawinia Hei hi chu. Pu Deputy Speaker i vei lama thu te i rem tih daihin sawlaiah sawn Vanapa Hall hnuaiah sawn trolley tam tak mai hei a awm a i rem tih daihin WhatsApp ah min rawn thawn a, hei hi Lengpui trolley kan hman lai kha chu chhe chawpin an la khawm niawm tak a nia. Heng te pawh hi department lam hian FIR kan theh lut dawn nge an ti heng te pawh hi ngaihtuah leh tur te kan la nei a. Chutiang chuan thil pakhat chu ngaihtuahna hun kan hmang lo a ni tih ka sawi duh a. Chuvang chuan hei a ziak kha hi PWD in ti a, chhutchhiat chawp a ni tih a lang chiang em em a ni. Chuvang chuan vawk te bawng ping ang deuh hlek khan vawinia hian helai an thu dik kan sawi tlan a thain ka hria a. A dik lo hi chu dik lo mai sela, a dik hi chu dik mai sela thain ka hria a ni. Chuvang chuanin kan inṭan hmun nghet lo deuh kan han sawi hian heng trolley te hi a chhia maw a chhe lo maw? Bavan hnuai awm tur ni lo hrim hrim. Bavan property ni lova sawrkar property nia a replace turin sawrkar a order a siam tawh a. Chuvang chuan vawinia hian hei hi sawrkar property engvangin nge Bavan a awm tih tih ka zawh a ni. Vawinia i lei pali te ding mek a te hian an an thu neih na in an lak tir nge tih ka zawh a ni. Chuvang chuan hei chu dan a ni lo va, sawrkar property Bavan a dah tlat lai hi ka hrethiam lo ni tih he house ah information atan kan sawi mai a ni. Chuvang chuanin vawinia hianin heng thu dik hi kan au pui a. Vawinia trolley ang te hi tumah-in Mizo pain mimalin kan nei lo a ni. Chuvang chuanin khawngaih takin a tawp nana kan sawi duh chu heng te pawh hi a dik leh dik lo te hi kan chian a thain ka hria. Chung chu Pu Deputy Speaker kan tarlang dawn a ni a. Chuvang chuanin heng hi information atan kan tarlang a ni a. A chhiar chungchang sawi ngam loh vang zawk a. Delay a ti kual mai mai Sorkar property Bhavan a dah tlat a hi eng danah nge awm ka hrethiam lo a, kan senior members te nia kha lo ding a kha in lo tih fo than a nih chuan in in junior te phei chuan kan tih ve leh zel tur kan ngai deuh a ni. Chuvang chuan sorkar property a nih ang hian vawinia hian Bhavan awm tur ni lo a kan ngai a, kan house information atan kan sawi ni e. Awle Pu Deputy Speaker ka lawm e.